tu na kan hmuh lai hi theiriat kawng chung lampang ania ruwa sur masa Mizoram a pawh chhian hrang hrang a thlen tuma mi kha ania tun tuma hian lamin min leh mai thei hi a awm awangin kan cover ve le zoi zoi dawn nia hei tun tum kan kal hun hi a fu chiah lowa chhum a zing na sal tuka camera pawh a fia chiah lo en pawh a nuam chiah lowa amalo chu kan kal ve tawh si a kan han cover ve zoi zoi dawn ani hei kan hmuh ang hian four wheel chu kal thei ni lo ania motor te two wheeler erawh chu hetah chhak lampangah hian a kal ve theia kal thei turin dah a motor lian hi engti ange kal thei dawn tih a hriat chiah lowa kawng chhak lampang hi han nek dawn ta se chhak lampangah khian sikul ram a awma chuang chuan helai hmun hi a khilh kan khawp mai a motor lian pangai tak hi a luh thei hun tur hi a hriat chian chiah lowa tuna kan hmuh lai pawh hi hei min leh thei mai mela pu a tuna khi a min dan khian en ula a puk chho kuk mai a tin heti lai hrim hrim hi two wheeler an kal ringa a sirah khian a hlawm lo chinah khian a kal ngam na tur chinah khian lungte han rem se pangai deuh rem pawh ngai chawng lowa a hlawm chin chiah nan khian han rem se timi a sir lampang deuh khi two wheeler rengaw tawn han dai than kal ta se min thei mai din hmun a dinga chuwang chuan helai hmun a kal tur tan pawh hian kan film khuri ngai chhak lampang hi kan nek hram hram ngai ni thlang lamah khawn kawng thlang lamah khawn highway an lai a kawmi kawng leih awang khawn hemi kawng chung lampang pawh hi a rawn ti chia ani hmel a kum dangah pawh raw tui tam tak tak kan dong thin a hetiang em hian chiatna hi awm ngai chiah lo helai kawng hi a min erawh chu awm ve fo zel amalo chu tunang em a min na sa hi a awm chiah lowa kawng leih wang ni berin a lang a tuna kan hmuh pawh hi hei min thar leh tur ani a hian eni chuan hei leivung thar ang deuh hi rawn chhuak thin a chuwang chuan hei pawh hi zawi zawi hian a chereng niin a lang ruah tuite han tla leh deuh se helai kawng thlang tin tuna kan hmuh chin pawh hi min thei reng din hmun a dinga tin hemi kawng hrim hrim hi a kawng hi a bal leh tawp thei din hmun a ding reng ani camera hian a lang chiang chi lo a hetia thlang lampang a sir atanga lak hian lei hi la nghet lo em a engtik ni emaw chuan a min leh chu a rin awm a tin hemi kan cover lo chin hi mi a chhak lampangah khian kawng laiah hian a in rin a khichat hi awma chu chu kawng laiah tak hian a khichat an ti a chu tak chu kan han cover ta chiah lowa pawh khawp mai a thlang lampang khu highway an leih mek ani a fur lai hei chuan kal khu hreuh em a tunah ri chuan motor lian chu kal nge ngai a diakin chhevi awmah se khu ta tang lo khu chuan kal thei lo tin heti lai kawng hi a pawimawh em a lawng tlai kan tih te seiha na thial chumi rawt chu ni a motor veivak pawh hi a tam em a chu ho zawng chu kawng chi an kal vek a ngai a tin tuna a chia kan hmuh hi mani deuh lawk an black top ani a chutiang vel chu ani a ui awm khawp mai min tla duai mai thlang lawk kawng chu ani a a lang pha chiah lo chhum zing awang hian tilai chhak lawk ah khian sikul a awm a hemi kawng chhak lampang hi la pawh ni se sikul in pe phal pawh ni se hemi motor pangai kal thei na tur chuan lei ve fe chu ngai ni a chan chu a rawn min dan hi hei ti hian a in kher ko zawngin kan ti dawn nge
in asiri rapila ni ra chak mai thai nurang che ni la lom kop mai ro hi pa ngai da hian kar khat vel chu sur le ta se kong hi bal thai din muna la ding reng ani kho tuna kan mu ang hian hemi kong hi aron pan khop mai so ma sing tuka ang lampang atang te kon han la chau veli la chiang deuh tur ani so yang kan tu hi la chu kal thai ama ro chu tu hi la tan po film phurangai chak lampang hi le khram khram tur ani kalpon chu kan film khur nan te lo mang tai la ong tlang hi dai me lo to lai hi telephone ban te oma lai mol hi chu hing tik nge mo chuan la le nge nge tur rin ani le hi nget lo khop mai ang lampang so yang khan kong puyan le awang khun ani deuh berin asiata hilai kong chung chiat chan hi hian le ta khian vak ve reng maya kal ve reng maya zana phei chon chan su la hlom ani nakila wote vende una ai chiang jokin ron dale kan tum do ni